voin hi zun ni som paruk ani ringot lo voin zun ni som pakua zirtop ni ania visin natlang kovin zingkar natlang kovin in tinami pakhat chuakin Sabual Hospital Primary Health Center tlang hospital tlang ti fai le thingphun te tin pangpar te chutiang chuan tukina hiang khotlang kan natlang ani hei hi kan hospital tlang ani khulai lungphun kan hmu khu kan khua Sabual Centenary lung ani zatlin lomna sang ni som pariat khan kan nei to a chumi tum chuan khuta khuan lungphun ania Centenary lungphun ania ti chuan a hmun ma hi kan khodai fem Sabual khua a hmar lampang khodai fem ani helam hi quarter number 1 lamania kan muang hian hei nimina bo na sem em maya eng TV sin natang ko chan te chuan nia a chan ko indoor te lom lova tin tok tu e doctor te chu ron om tho bok ma seng nurse te po staff nurse te po heng quarter a hian in an om ngai lo ani a chan chu hospital hi ala wangin an ala function thatok lowa chuan hian water te chu lua lovin om deu top mai ani hei quarter number 1 ania dang hi quarter tana sak ti pathum adang pahni alo mani chu hei hi an hospital chu ni ta a rong te hi noi thar lo boka chuan hei tlang te hi him khop mai a voina duty ho chuan oveng so tang karing lo fai ta vuk mai don sia department atang te po hianin sum hi a om mai thei ka hre lo le maro chu elaya thok tu te hian poisa te thok khomin an akot lai zol lai ang te kha chu an sam tir thin ani nge mo chang chuan khata voi ni emo voi thum emo te po an sam tir tru mo ma tin visin natlanga ko chang om boka tin rega atanga elai hospital tlang sam tum hi om bok thin ani mai lo hei hi a chhuah lampang hospital chhuah lampang khan nia hian an thil phun te a hung na tur mau te kan sat chopa elsep siamin tang chon kan hunga kan ta poka
mau sa tho hian an lo ho zela la hian da khoma phel se lo siam an lo phela lo zoom boka an chok an lo ta zel boka lai te hi moi ania kan hospital tlang hi yan me che hoina mun abul ten lo thlowa Pui khang cái khiên khát ôm mi hian kan na chu kan zo deuh tlang puya thla lak tur an tia then ho mek zel boka hian a theida nang angin thla te kan la ti chuan so lai son ming an ziak a tlang chuak piang kha ming an ziak zel ani la hi hian pangpar thei na eng an phuna an hung boka no pang le motor ten an ti chiat lo nan an hung pa boka ni ai lang đón chiang luôn cái ba lằng nó là gì nên thế nông mèo nông mèo đấy ôi à xe tiếng hi chút cả đủ rồi xin hi vàng gì mò cả đủ rồi thì hai ba tiếng ai liền xét tăng chi xem các tiếng cho ôm thầy xe hiện mình diệt dầu piang họ dễ là cái gì cần nóc ngao cả tầm vàng gần vật chủ về cái lâu nè kan sam zo tak mol kha heng hi ti a khi lai tlang ki hospital kha ni a chuan hei hi pan chho na lai ni a so lai na hnuaia kong so quarter lam kalna kong ani bok ani chuan tuna hian hei kho chung kho lam panin ho mek ani